Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm number 37 na changkua thil tha lo titute chu tihboralin an awm dawn si a. Lalpa nghaktute erawh chuan ram hi an luah ang. Lalpa nghaktute erawh chuan ram hi an la luah ang tih hi Pathian thu kan chhiar leh kan ngaihthlak chu lo ni sela. Pathian thu kan chhiar te, kan sawi tur te, kan zavai tan Lalpan mal mi sawmsak theuh rawh se. Thupui atana helai hian kan chang thlan duh lai tak chu Lalpa nghak rawh tih zawngin kan chang thlan duh a ni. Helai Pathian thu kan chhiarah khan Lalpa nghaktute erawh chuan ram hi an luh ang tih a ni miau mai a. Chuvang chuan ram luha Lalpa nghaktute ni hlawh zia hre tur chuan Lalpa nghaktute dawh thei taka Lalpa nghaktute lo nih mai hi a hlu dawn em mai a. Chuvang chuan Lalpa nghak rawh tiin thupui kha han thlang a ni e. Nghaktu dinhmun hi han sawi hmasa ta ilangin nghaktu nih hi thil buaithlak tak kan ti dawn nge ni vui vai pawh awl tak mai a ni a. Mihring lam thlirna atang chuanin nghaktu dinhmun hi dinhmun sang zawk a ni lo tlat mai ni. Kan nghah kha Pathian a ni a, keini kha engmah ti thei lo, lo nghaktu tur kha kan ni. Chutiang chiah chuan khawvel thil angah pawh mihring lam chhutna lamah pawh nghaktu dinhmun hi dinhmun sang lo zawk ni angin a han dah ta ilangin kan thupui sawi dan tur hawi zawng chu kan hrethiam turah kan ngai e. Tichuan nghaktute chu sawi ang khan petu a nih miau loh avangin tihsak theitu a nih loh miau avangin nghah tur hun hun bi dawh thei taka nghah a ngai tlat mai a ni. Chuvang chuan thil lo thleng tur kan nghak a ni emaw, mite nena kan inthurual a ni emaw nghah ngai an awm thin ta, nghaktu kha an awm thin a ni. Pakhat zawk khan kan lo nghak mai thin bawk a ni. Tin, thil eng emaw kan tana malsawmna lo thleng tur kan nghah te a lo awm bawk a. Khatiang khan nghaktu dinhmun a han din hi a nghahhlelh awm in a rei duh em em mai a. Chuvang chuan Lalpa nghahna chungchang thuah pawh hian Lal Isua'n ka lo kal leh dawn a ni tih hi chiang takin min hrilh mah sela, mihring nun hi a chi ai a, a buai a, a beidawng a, thlemtu tam tak an lo tla thin a ni. Hla phuahtute pawn khawvel hian a nghah rei avangin a lo buai zo ta tih ang deuh hlek khan mihring nun hi a buai hma em em a ni. Politics level ah pawh hian chutiang chu a ni tho mai. Party te ruling dinhmuna ding lo te tan chuan opposition tan chuan An nghakhlel luat tuk avang hian mi tam tak te chu mahni nihna te pawh chhuahsanin ruling te pawh han zawm ta lawng lawng te a awm theih ang deuh hian Pathian thuah pawh hian beidawnna a lo thleng tlat mai thin a. Kan duh ut ut thin avang hian Isua phatsan hi a awm ve thei a ni. Pathian lam rawn lek lova mahni tum dan anga kan duhna te tih puitlin tuma hmalak hi a awm thei a ni. Chuvang chuan vawiinah hian mihringin a kan duhna te hi a lo hlawhtlin theihna atan chuan nghaktu dinhmunah hian dawh thei tak leh chhel taka awm a ngai a ni. Isua'n ka lo kal leh ngei dawn a ti a tih miau avang hian ringhlel lova nghaktu, beidawng mai lova nghaktu, Nghet tak mai Kristian nih a lo ngai ta a ni. Awle, chutiang atang chuan tuar chhel nun neih a ngai ni tih hi kan zir chhuah leh kan hriat chian a tul hlein ka hria. Tuar chhel nun neih a ngai. Harsatna, manganna, beidawnna, kawng hrang hrang, buaina, mihringah lungngaihna ṭahna pawh ni rawh se, sum lam indaih lohna pawh ni rawh se, kawng hrang hrang avanga harsatna leh buaina a lo thlen hian tuarchhel a ngai em em a ni. Retheihna dinhmuna han dinte pawh hian tuarchhel a ngai. Chuti ni lo chuan mihring hian rinawmna a tlak cham vaih chuan a mihring hlutna, a dikna zawng zawng te, a chanvo tha te, miten an lo ngaihsana zawng zawng kha a chuai thei a ni. Retheihna tawlh pahriatah han din tak tak te hian rinawm a har thin. Dikna han vawn nun te hi a har em em thin. Han sawi ta mai mai la Mizo ina tawngkam naran ang mai a kan hman fo mai. Tuikuk Pathian siam theih loh kan han tih ngawt te pawh hi eng dang a ni lo ve a ka ti ta a ni. A chhan chu Tuikuk ramah, Tripura ramah kum nga rawngbawlin ka awm a. Chutih chhunga ka zu hmuh chhuah ve tak chu mi tam tak chu retheihna tawlh pahritah an tawlh a, inrah dinna tur chance an nei tha lo em em a. Chuvang chuanin Kohhranah pawh mi tam tak an inlet an inlet a. Second hand pe theitu an awm chuan a tha ber emaw an ti a, eitur pe tur pe theitu an awm chuan a tha ber emaw an ti leh mai a, biakin sak sak theitu an awm chuan a tha ber emaw an ti leh mai a, anmahni khan nghehna chianna a awm lo em em a ni. Enge a chhan kan tih chuan retheihna tawlh pahritah an tawlh miau avangin rinawmna a harsa thin. Chuvang chuan tuarchhel tak maia Kristian te hi kawng hrang hrangah Lalpa kan rinna kawngah hian tuarchhel nun neih a ngai em em a ni. Chutiangah chuan rinawm taka tuarchhel taka kan awm phawt chuan kan nghah hi, kan beisei hi, kan duh hi tih hlawhtinin kan la awm dawn a ni. Thlarau lam nun, thlarau lam nunah pawh nun khawro han neih chang te, Tui hul riau chang te pawh a awm thin a ni ang. Chungah te pawh chuan Lalpa i nghak thin ang u. Intihhlimna zawna khawvela luh mai tur a ni lo a ni. Mi tam tak chuan nguina, nguaina, thinurna, beidawnna han neih hian khawvel lama an tlan a, mi thenkhat te phei chu zu ah te pawh an lut ang, damdawi ah te pawh an lut ang, khawvel hlimhlawpna chi hrang hrangah te pawh an lut mai thei e. A ni chutiangah chuan mahni Duhzawng tak mai tihhlawhtlin theih loh avanga intihhlim chawp tum avanga kawng tha lo zawk zawh theih a awm em a, an tam em em a ni. Chuvang chuan tuarchhel tak maia kan thil nghah hi nghah a ngai thin. Chuvang chuan Lalpa nghaktute kan inna kawngah pawh hian tuarchhel nun neih a ngai, rinawm nun neih a ngai a ni. Chutah tak mai chuan rinawm taka kan awm phawt chuan Lalpa laka ta kan chanvo tur tha hi a lo thlen hun a lo la thleng mai dawn a ni. Hla siamtu chuan i mang a hnenah thlen la, anin a lo tanpui zel ang che a tiang khan Lalpa lama tluk luh hi a pawimawh em em a ni. Mahni na kan buaina te, kan duhna te chinfel kan tum hian kan intihnawk fo zawk thin, kan buai tawlh tawlh fo thin. Chuvang chuan i mang an a hnenah thlen la, anin a lo tanpui zel ang che a tiang khan Kan mangana te kan harsan te Lalpa hnenah thlen a ngai a ni. Mahnia chinfel chi a ni lo. Chuvang chuan mi thenkhat chuan mahnia chinfel an tum luatah te an chingfel thei si lova, an beidawng a, mahni nun hial pawh thlakhlelh lohnaah an lo lut phah a, mahni nun intihhlumna hialah te pawh a lo luh phah theih a ni. Chuvang chuan Lalpa nghahna kawngah hian tuarchhel nun neia mahnia chinfel tum mai ni lova Lalpa lam thlir zawka Lalpa lamah kan mangana te hi thlen thiam Mi nih hi a pawimawh em em a ni. Isua hun lai khan mitdel Bartimaia chungchangah khan thil pakhat kan hmuh chu Isua a hmu thei lo. Isua hmel pawh a hmu thei lo. Mitdel a ni miau. Nimahsela a manganna a ta fihlim a duh mitdel atangin mit var neih a duh a ni. Khaw eng hmuh ve a duh a ni. Pathian thil siam ropui takte hmuh ve a duh a ni. Engtin nge niang? Isua lo nghak ta ngawt mai ni. Isua a lo kal dawn, a awmna chu a rawn kal pel ngei dawn a ni tih hriain kawng sirah a lo thu a lo au, a lo au ta a ni. Tah chuan Isua'n a kal pel thei ta hauh lo a ni. A ni chutiang chuan mitdel Bartimaia pawn Isua a lo nghak a, a chan khanah a lo chang a. A mitdelna te tivar turin doctor lamah a kal tih kan hre lo va, a mitdelna te a tivar turin a mit chu a keu lui vak vak a tih pawh kan hmu lo. Ama tum danin a kal lo, Isua a lo nghak a ni. Tah ngei mai chuan Isua'n an hmuh chuan a kal bel pel thei ta lo. Engtia tih nge a duh te an zawh chuan Isua hmuh a duh thu a hrilh ta a ni. A ni, lo hmu tawh ang che, lo var tawh ang che, khaw eng lo hmu tawh ang che, Ti chu Isua tawngkam a lo ni ta mai a nih chu. Chuvang chuan vawiinah hian Lalpa lam thlirtu nih hi, Lalpa nghaktu nih hi a va vanneihthlak tak em. Zawlnei Mika chuan, Kei erawh chuan ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang, tiin Mika bung sarih chang sarih khan a ti a ni. Ani kan chhandamna Pathian nghaktu nih hi ringtute tan a va pawimawh tak em. Kawng tin rengah hian kan nghah a ngai. Thlemna kan tawk a ni maithei. Hmun fianrialah harsatna lian tak kan tawk a ni maithei. Mahse Lalpa i nghak zawk teh ang. Lalpa lam i thlir zawk teh ang tah chuan kan buaina chin felin a awm ang. Ani tangka rosuma lei turin duhsakna hlan kan ni maithei. A tel tela vawm tur, pek tur, malsawmna dawn tur pawh a lo thleng a ni maithei. Nimahse Pathian phatsan ai chuan Krista mi nihna ta tlanbona ai chuan Neih loh ngam pawh kha a hlu zawk ang. Lalpa lam thlir a, Lalpa lam hnenah Kan mamawh te thlen chu a hlu zawk ngei ang. Chuvang chuan Lalpa nghaktu nih chu Zawlnei Mika chuan Keirawh chuan Lalpa lam ka en ang a, ka chhandamna Pathian chu ka nghak dawn a ni, ka nghak ang a ti tlat mai, nghak ta tlat mai a ni. Chutiang chiah mai chuan vawiinah pawh, tunah pawh hian i manganna, i harsatna, i buaina, i thlarau lam nun tuihalna pawh ni rawh se, engkimah khan Lalpa nghaktu nih hi malsawmna, thlarau lam malsawmna a ni e. Pathian thu chuan Zawlnei Isaia bung 44 chang 23 ah chuan, Lalpa nghaktute chu mualphovin an awm lovang a ti. Lalpa nghaktute chu mualphovin an awm lovang. Chuvang chuan Lalpa nghak ila mualphovin kan awm dawn lo reng reng a ni. Isaia bung 40 chang 31 ah khan Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna an siam tha leh ang a, mu angin chau lovin an thlawk ang a ti a nih chu. Hemi nun hi keimah nun ngei a pawh rawngbawltu kan nih lai khan ka chang chiang khawp mai. Thlarau lam nunah hian kan lo hlim reng chuang lo, harsatna te buaina te kan lo tawk thin. Ani chu tah ngei mai chuan Lalpa lam han en ila chakna thar a lo awm thin a ni. Harsatna manganna tak mai keimah pawn ka tawk tawh ka ti ang khan nun beidawng takin rawngbawltu nihna ta hial pawh hi chawlhsan chawlh duhna khawp rilru beidawnna ka nei a ni. Mihring lamah chuan dik tha ka inti a ni maithei. Ka harsatna neih kha, ka buaina kha a han thlir tak tak ila mihring lamah chuan thiam ka inti maithei. Ni mahse thiam ka intihna kha mihring lam ka inthlirna tak mai kha Lalpa lam atan chuan Thlirna tling lo, thlirna dik lo a ni tlat mai. Chuvang chuan Lalpa lam zawk kha han thlir ila, Lalpa lam zawk kha han thlir takah chuan Pathian lam kha han thlir ta, ka van hlim tak em. Chumia ka hlimna lo kal ang tluka hlimna chu khawvel hian hlimna dang hi a awm lo ni hial hian ka hria. A ni, chumi ka hlimna ve vek chuan keimah lam thlarau lam nun min chawm harh thar mai ni lovin ka rawngbawlna hmunah khan hlawhtlinna na men lo min siam tlat mai ni. Chuvang chuan Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna an siam tha leh ang a, muangin chau lovin an thlawk ang tih hi a dik a ni tih hi a hretu ka ni. Chuvang chuan chu malsawmna chu lo dawng ve ngei ang che. Chuvang chuan vawiinah hian kawng hrang hrang avanga harsatna, buaina, lungngaihna, A beidawn kawng hrang hrang nei mah ila, Lalpa i nghak ang u. Lalpa lo nghak ve ngei rawh. Lalpa nghaktute chu mi ham tha an ni e, mi van nei an ni e, malsawmna thar dawngtute an ni e, Lalpan mal a sawm thin. Chutiang atan chuan nangmah ngei pawh hi Lalpan malsawm che a duh a, a hmanrua tan hman che a duh a, nasa zawkin a rawngbâwl turin tih chak che a duh a, nasa zawkin humhim che a duh a, nasa zawkin a A rawngbâwl turin kawng hrang hrangin hman che a duh a ni tih hre reng ang che. Chuvang chuan nangma buaina te, i harsatna te mahni a chinfel tum mai lovin Lalpa lam hawi la, Lalpa'n a chinfel sak ang che, i mangan a hnenah thlen la, a ni lo tanpui ang che tiang khan vawiin Lalpa nghaktu tan malsawmna, tisa leh thlarauah malsawmna awm e, Lalpa nghak rawh, Lalpa'n mal a sawm ang che. Ngaithlatute zawng zawng te Lalpa'n malsawm theuh che rawh se.